Rhyme and Reason Project YouTube channel ah kan lo lawm leh vek cheu a. Tun tumah hian fianrial fakna hun kan hmang leh thei dawn a. Ka bula thu hi, aw ka bula rawn lang hi Cindy Pachuau a ni. Aw Cindy chibai kan buk a che aw. Chibai le. Cindy hi hei kan hre theuh ang a, tunlai nula fakna hla sa thinah chuanin umm hming langsar ber ber te zinga mi a ni awm a. Praise On Central KTP in a buatsaih tang khan kan hmelhriat chho tan a ni a. Tichuan Rhyme and Reason Project pawh hianin kan lo hmelhriat em em mai a, amarawh chu engtin nge kan kawm thei ang tih hi kan ngaihtuah ve thin a, a kawng hmang kan bo hle a. Marawh chu hei kan thianpa Albert Peka Zarah te pawh han ti teng tun tum chu tikhan kan han connect thei a, tichuan tun hun hi kan thleng thei a hei Cindy te nen kan rawn thut thei a ni. Kan lawm hle mai. Ama nun atangin a testimony te tin a sharing atang te pawn Pathian khawngaihna leh Pathian thil tih theihna kan dawng ngei ang tih kan ring tlat a, chumi tur chuan rilru inhawng takin kan hun hi milo ngaihthlak sakin milo thlir sak dawn nia. Rhyme and Reason. Tichuan kan zawhna hmasa berah han lut ta ila, Cindy hi nichina ka sawi ang khanin Praise On atang khan kan in kan lo hmelhriat tawh che a. Eh, a hmasa berin music hi engtin nge i rawn tui chhoh dan, engtik atangin nge zai tan tih kha min han hrilh thei lawk em? Umm. Kei hi zai hi chu ka tui em em a, ka tet lai chang daih tawhin hei kan lo zai kan lo zai ve thin a mahse mi hma han zai a han tih kha chu ka ti vak lo a, ka zah ka zak thin em avang hianin kan ding chhuak ngai ka ding chhuak ngai miauh lo a mahsela umm mi hma a ka din chhuah hmasak ber chu eh biakin ah senior department kan ning kan nih aw kan nih laiin a nia tah chuanin chawhnu inkhawm ah hianin eh duet duet turin min sawm a nih chu maw umm tah chuanin eh ka vawi khat zai na ni ka hria chu chu chawhnu inkhawm ah maw chu chu mi hma ka zai vawi khat na ania chuan solo ngat phei chuanin K_T_P kan tel a hemi praise on kan tel hnu hi hemi hi solo a ka kal hmasak ber chu ania ah music hi chu ka tui reng a mahse ah heng solo ang tak te hi chuanin ka ti vak ngai lo a chuvang ania sorry. Ani leh hei tlang nuam ah i awm ta a, tunah hian tiraw tlang nuam ah i awm ta a, tlang nuam KTP hi i tan eng ang chiat nge an pawimawh min lo hrilh them? A kohhran pawh ni thei chu. Keima keima platform hi min siam sak tawp a ni a, e Tlangnuam branch hianin Praise-on a tel tur hian min thlang chhuak a, ah branch aiawh a tel turin min thlang chhuak a, chuta changa ah ti chho ve naw naw chauh chu ka ni a, ah an Tlangnuam branch hi ka tan chuan an hlu hle a ni. Ka sawi thiam lo a mahse anmahni zawk hian an hria ang ka ka tan an hlut zia chu maw. Pawimawh lutuk helai hi nia K3P pawimawhna ka ti thin a, talent Talent search te kan nei a nia, tunah phei chuan enge kha Mizo Got Talent tih te mawni awm tawhin ka hria a, thangah khan nia a tha em em a khati ang chi reality show te pawh kha amarawh chu khami hma daih khan K3P hi lo pawimawh em em mai ni, talent search ang zawng te pawh hian chutiang bawk chuanin tun tumah pawhin Cindy hian hei hi aw a nunah hian a pawimawh ang tih ka ring tlat a chulai chu kan zawh duh ta chhan che nia, tichuan hei aw unique deuh mai nei ni. I i aw hi a chak vut chu ka ti lo mahse hei tham triak ti deuh triak hi awm a, a nalh em em mai a, midang nen hianin han compare chi vak pawh a ni lo va, i zai ngaihthlak hi chuan e hei chu Cindy zai tih kha a hriat theih ta a ni. Tichuanin chu aw unique deuh i neih chu engvangin nge Pathian fak nan hian i hlan daih na chhan? Engvangin nge Pathian fakna hla hi sak? Aw, ka aw hi nia, a then phei chuanin hri tlang reng, i hri tlang reng ami te min ti thin a. Mahse, ah Pathianin nia malsawmna min pek ve a, chak lo na chung hian mahse eh kan ti ve tawng tawng chu nia. Umm, Pathian fak tur, Pathian hi fak tur kan nih zia Kan nih zia hi kan pian tir atang hianin umm ah ka sawi thiam lo a maw tawngkam hi ka thiam lo em em a mahse kan pian tir atang ah la la hianin fak tur kan nih zia hi sual in kan piang a mahsela aniin min chhandam a min chhandamna chu amah kan fak let ah min chhandamna a hnena kan tih let ve theih chu amah kan fak let kha a ni ta. Chuvangin kan bat a nih avangin kan ba a, kan ba chu kan rul tur a nia, kan tih ngei ngei tur a nia, kan rul ngei ngei tur a nia. Chuvangin ah. Chu chu kan tih ngei A ngei pawimawh. turah ka ngai. Dik chiah, hei Pathian nena lendun te kan tia, i enge Pathian fak te, amah glorify tur hi kan van ni tak em aw ka ti thin a, helai ka ngaihtuah chian hianin Rawmbung riat thlah te pawh khan kan hmu a, enge nimahsela unaute u bat kan nei a tih deuh chiah khanin hei thil tha ti atan siamin kan awm ta a, chutiang bawk chuan amah va glorify tur hi kan ni chiang em em mai ni, a chhandamna dawngtute kan nih chuan. Chulai tak chu nia i nangmah pawh hian i nunpui chho in ka hria ka lawm khawp mai helai hian. Tichuan ni le umm i hla duh ber a zai mi nih angin hla duh hi chu i ngah ngawt anga playlist ah pawh a chiang sa ania. Amaherawh chu i hla duh zual top three te pawh han ti tai la a har mai thei a tunlai bik ah han min han hrilh ta che ngaihthlak chak awm tlat. Tunlai bik ah chuan maw a pakhatna atan ka ngai che Lalpa tih ania nakinah Kan sa turah ka ngai a tiraw? Kan Oh, sang a. yes. Oh. Mm. Um, chu chu pakhatna ah tunlai tak chuan ka duh em em a. Ah, ma pek a, ah, i hriang a, nang chuan eh, i hre Mm, hman mm, ang a. mm. Ma pek a, Oh, oh. pek chang khan a sa thin a. Ka ngai che Mm. Lalpa tih a. Kha kha ka duh em em a, min pawl a. Um, Mm. A thu nakinah a thu kan ngaithla ang a, ah kan kan in kan relate thei vek ang mi zawng zawng in maw. Chuan pahnihna Million Lil Miracle kha second atan ka ngaithla reng a, umm nitin deuh thaw ka la ngaithla a nih chu. Chuan pathumna atan umm Isaac an i mawi ber e tih hla a sak kha. I mawi ber e. I mawi ber e. Umm khami kha. A tha khawp mai i hla thlan kha. Tichuanin ni leh kha English kha ka lo la hre miah lova i tunai rawn sawi kha. Ni nitin ka ngaithla thin i ti a. Chutiang deuh bawk chuan fianrial hun hi hei tun tum pawh i fianrial fakna kan ti ta a. Fianrial hun hi engtin nge hman thin min lo hrilh thei em? Fianrial hun hi aw i keini chu kan van nei emaw biakin kan hnaih a, eh biakin hi eh ka lawm lungaih na ka tawh chang te hrehawm ka tih chang te ah mihring chuan kan tawk theuh a, kan ka lawm chang pawh tah hian ka va phei mai zel a, ih tunlai tak phei chuanin biakin a inkhar a, ah mahsela kan van nei a ka la kal thei chauh chauh a kan hnaih avang hian ka van nei khawp mai a, biakin ka kal peih loh chang hianin umm inah mahni room ah ka ti mai zel a chutiangin mi ah mite mi ang em em in ka ti vur lo a ah ka hlim sang ve vak lo a mahse lang ah ka constant deuh a kal kal ka nih vang hianin ka tlu lem lo a ka ni vur lem lo a tiang khan ka kal thin a nitin chuanin tikhan fianrial ka hmang thin. A lawmawm khawp mai nia, fianrial hun kan han sawi a, helai he he series ah pawhin kan sawi nasa a, a zawhna hi chu aw common question ah kan dah tawh tawp a ni. Fianrial ah hianin nia chakna tam tak a awm a ringtute tan he he hun hi kan hmang nasat deuh deuh, kan practice nasat deuh deuh hi tha in ka hria. Tin, kan sawi thin a, fianrial va tih khan nia hei Cindy te chuan van nei ta biakin an hnaih a mahse eng khan biakin kher lo ah pawh hian ah mahnia kan inkawmna te pawh kan sawi ang khanin Motor kan khalh emaw, bike emaw, scooty emaw, eng pawh khalh ila, chutiang bawk chuan khawi hmunah pawh awm ila, Pathian nena in connect thei zung zung tura keimahni rilru hi aw ama lam kan hnaih hi a pawimawh thin a ni. Chulai chu Pathian biak hi, remchanga. umm, Pathian biak hi englo, kan din lai te, kan kal lai te maw eng pawh ti dawn ila, ah chhuak dawn ila, tihian a in a biak a biak reng thei nih chu maw, chu min be suh u a ti miah lo ania, chuvangin a biak reng thei avangin ah fianrial em em va hmang hman lo tan pawh ah hei a tih reng thei a nih chu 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 ka sawi ve duh mai mai. A pawimawh lutuk khalai kha keimahni pawh hian khatiang khan kan practice chhoh hi i a ngai ni ka lo thahnem ngaih ve na nia chulai chu kan belh ve lawk chu. Tichuanin ni leh hei Bible eh Bible chang eng nge duh ber tih kan zawt dawn che amarawh chu ah thenkhat tan hian lo har deuh thin a Bible chang tam tak te pawhin dung a amarawh chu nangma nun chawm em em tu engtik lai pawh aw ka duh ber a ni i tih kha kan hre chak a ni chutah chuanin aw i tunhnai thil te pawh lo awm mai thei a khatah khanin min lo hrilh ta che. Ah Psalm number pakhatna hi ka chang duh ber a nia. Ani chu tui luang kianga thingphun a hun te a rah thin. A hnah pawh uai ngai lo ang hi a nia. A thil tih apiang chu hmui ngil zel ang a nia tih kha a nia. Mahse Lalpa ah chuan ka ti deuh kher a keimah hian keimah ka in keimah hian ka ah ka va ka in ka mi kha ka va rely na ber a nih vang khan. Kan technical problem kan han nei ve zeuh vangin Cindy aw a headphone kan han hman tir a. Nia pawimawh khawp mai Psalm number pakhatna Cindy Bible chang duh ber a ni a. Hei hi Rhyme and Reason project pawh hianin kan react tawh a. Hei a chungah hian aw helam zawkah hian khimi kilah khian I button kha a awm a. Tah chuan in duh chuan lo en teh u kan react na hi. Kan react na ah hian boralna kawng leh hmui ngilna kawng tih a ni a, Psalm number one reaction tih kha a nia. Cindy pawh hian lo en ngei ngei dawn a nia. Chu chu lo en in duh chuan lo en thei a. Hetah hian aw kan ti ve chiam tawh Mafela nen a lawmawm khawp mai. Tichuan Cindy ka zawh duh che chu Psalm number pakhatna i duh ber a lo nih chuan engtia tangkai nge a nih i nunah Psalm number pakhatna hi min hrilh leh lawk thei em? Hun harsa kan tawh chang hianin kan belh ber chu Pathian hi a ni thin a, kan Pathianah bawk kan let leh thin a, tah chutah chuanin Pathian hi kan dil thin a ni. Mahse kan dil ang kha kan hmu kan hmu vat kher lo thin a, tu pawn nih ka ring a, tumah hianin an hmuh nghal vat bik hi ka ring thin lo a, kan lo hmuh pawn a hnu hei chawp leh chila hmuh te chu a awm ang mahse eh kan dil zawng zawng hi kan hmu nghal vek lo a ni chutah chuan tiangah te chuanin Pathian hi umm Pathian hian a hun te ah hianin ah min lo pe thin a a hun a tih ah hian kan tana tha tur zawk hianin ah ro min rel sak zawk thin a chumi chu umm eh kan duh te ka dil te ka thlen thin hianin ah ka lo hmuh loh chang te. Chang te pawn chutiangah chuanin ka va ka va englo thin umm. Umm i va hmang thin i va hmang chhuak thin a ni tiraw? A nih leh Psalm number pakhatna chu tlemin han hrut deuh ta ila engtik atanga i hriat nge i hmel hriat nge i naupan lai te nge ni a Sunday school nge ni a emaw chhung inkhawm atang te emi? Hriatna chu rei tawh maw? Umm eh Senior department kan nih lai bawkin a niang. Tiangah chuan kan zirtirtu tan tanna hun an hmang a, kan zirtirtu in chutah a rawn chhiar chhuah chu a nia, chuta tanga ka duh tawh chu a nia. Chuta tang chuanin vawiin ni thlengin ka la hmang tangkai, ka la min min ti chaktu atan ka la hmang reng. Yes, aw a pawimawh khawp mai a helai hi Bible chang Sunday school ah te kan ngaithla thin a, kan lo zir thin a. E, chutiang bawk chuanin chhung inkhawmna te pawh Bible chang an chhiar thin a. Kan lo naupan deuh chuan kan chhungte pawh an lo chhiar mai thei. Amaherawh chu kha khan awmzia nei ni tun hnuah hian kei pawh ka ti thin a, ka nun kawng hi a lo bum boh ve tawh a. Amaherawh chu khang tuna Bible chang tam tak te hi ka pu chhiar chhung inkhawma chhiar te, tin Sunday school a kan lo by heart ang te, heng hian min pui nasa a ni. Chutah tak chuan chutiang te te chuanin kan thil hriat te, kan thil chhiar te hi Bible bik ah a thlawn dawn loh reng reng. Chuvang chuan tun tumah pawh hianin ih khang ang zawng zawng a kan lo khawl khawm kha aw rah chhuah that a neih that zia Cindy pawn a rawn sawi chhuak thei a lawmawm khawp mai. Le music video siam nual mai a, audio pawn a awm nual ka lo en thuak thuak a. Hetah hianin eng nge nangmahna i duh ber i music video a maw i hla sak tawh ni ang chu aw mipuite tana i pho chhuah maw? Aw, ka hla sak tawhah hianin kei duh ber han tih tur hi ka nei lo a, ka duh ber vek te nia ka sak chhuah hi maw? Ka keimah a Thu a sawi, thu a sawi chuan ka sa chhuak thin, thu a sawi lem loh chuanin hei hi chu ka tan a ni lo aniang a ka ti thin zawk a, chutiang chuan nia hla ka thlan thin, hla hi ka duh tui lutuk a maw ka khirh lutuk a, mite pawn khirh min ti ang hei ih min lo sak sak teh a hi an rawn ti ve thin a, mahse A na zawnga lo sak vek a keimah ah a thawh lem loh chuanin mite bulah pawh hian a va thawk a va thawh hi ka ring lo lutuk a nih chu. Chuvangin keimah a a thawh phawt hi ka nghak thin a chuta a rawn thawk ho te chu nia ka sak chhuah thin maw. I connect lem lo chu sa mai mai lo tihna ni maw tiraw? Sa mai mai lo ka la sa lo chu ni connect lo deuh chu maw. I i zai te kan lo ngaithla thin a, thlarau nun a chawm em em a. Thlarau nun a chawm theihna tur kha chuanin i connect ve kha a ngai ni. Khalai kha a pawimawh khawp mai a. Tunlaiah hei thang thar te han ti tawh mai la, tha tak tak, zai thiam tak tak, zai nung tak tak ti mai ang kan Mizo tawngki takin an awm teuh tawh. Chung ho chuan engvangin nge nung taka an rawn sak, an rawn zai thin. A hla nen khan an inzawm tawh thin a ni maw. Kan hun tawp kan thlen hma tak takin sharing nei turin kan sawm duh che. I duh duh i sawi thei a, nangmahna i testimony maw eng pawh i sawi thei a. Chumi zawh chuan Nichina kan sawi ang khan Cindy pawh a rawn inpuang tawh tho a, Cindy hian fakna hla min sak sak thei dawn bawk a ni. Chu chu kan ngaithla chhunzawm dawn ni. Le, Cindy aw sharing nei turin kan sawm chhunzawm nghal mai teng che. Umm. Ah, hemi rhyme and reason lo thlir tu te hi thalai, a tam zawk hi thalai an nih ka ring a. Ah, chuvangin ka share duh pakhatna chu ah Keimah experience atanga rawn sawi ka duh a, umm ka tawn ka tawn ngei ngei a nih vangin nu leh pa thu awih pawimawh zia ah ka ka sawi daih duh a, u mama a thui deuh hlek mai thei a mahse min lo hrethiam umm pakhatna chuan nu leh pa thu awih ah hemi ka sawina chhan chu Prison hemi zai intihsiak hi 2016 khanin Central KGP in a buatsaih a ni a, tah chuanin keimah hi ka zah thin em avang hianin ih mi hmaah pawh ka zai chhang mah ka zai tha mang mang ngai lo a, kan zai pawn group ten duet a nih loh pawn quartet tih ang vel te group singing tih ang vel neuh neuh ah khan kan tel ve a ni mai a, han solo em em kha ka nei ngai lo a, umm hemi min rawn sawm tum hianin branch in min rawn ruat a, tah chuanin ah branch in lehkha min rawn pe a umm. Phatna, phatna lehkha te kan ziak vek tawh a, ka nu hian pek a va tum. Ah chuanin kan secretary khami hun lai a hming ka sawi kher lang a, ah tah chuanin chumi chu an inah phatna lehkha va pe turin ka nu hi va kal a. Tah chuan chumi a kal lai chuanin ka pa hianin min lo hau a. Engati nge Pathianin talent a pe che a, pho chhuahna tur remchang a siam sak che a, branch kal tlangin pho chhuahna tur hun remchang a siam sak che a, i tih leh duh si loh chuanin zai pawh i zai tawh lo ang, hla hla pawh i zir tawh lo ang a ti a, hei Pathian i hlau lo ami min tia min hau ta anih chu maw? Ka nu kha A nu ka nu khanin kan secretary bulah khanin umm ka ka pa phal vak loh thu kha a an a va sawi tel bawk nen kan secretary kha a nih chuan a phan a phal loh rau rau chuanin eh phatna lehkha chu hawn leh phawt mai rawh a lo tia a lo hawn tir leh a chuan keimah kha ah tel kha ka la duh lo lut Chuang ka duh ka la duh chuang lo lutuk avang khanin zan thum a mawni ka tap tlai var thiang ve chu ka hreh lutuk kha maw ah tah chuanin ka pa thu ah awih chuanin ka tel ve nuah nuah a umm va ah ka pa chuanin va tel la pakhatna va va ni kher rawh kan ti lo a umm va tel la Pathianin ah branch in ah tikhanin umm chanvo an pe che a chu chu va hlen la chu chu kan lawm tawk em em a va umm lawm an va la la pakhatna va ni kher rawh pawh kan ti lo a va tel hrim hrim la kha kha ah a tih vang khanin umm ka tel ve ta ka ka chumi audition round kan neih te phei chuanin ka ding ka ding A ka zai kha tunah hian han sawi let leh tur ka hre tawh lo ka zak lutuk kha engmah ka va zai ka va zai tih pawh ka hre tawh lo tunah han sawi let leh dawn ila maw ka chutiang khawp chuan ka zak a ka nervous a ka khur ka khur tluan bawk a umm kha tiang a tel kha ka nia umm. Pathianin nu leh pa ka nu te ka pa khan tikhan min ti kher lo se chuanin min lo ti lui lo se chuanin vawiin vawiin ni tun dinhmun hi ka zai chhuah kher pawh ka ring lo a keimah tak phei chuan maw mi hmaah hian chuvangin nu leh pa te hianin kan tana tha tur hi an lo hre ber a kan lei Pathian tih an lo tih thin ang ngei hianin an thu hi zawm i a kawi a ngilin kan zawm chuanin kan tan a lo tha a lo tha ber a chuvangin hei ka hre chiang em em a umm eh a taka ka ka tawn tawh in lo eh awi awm loh tih theih loh tur kha ka rawn sawi nih chu a awi awm lo e an lo ti thei a nimahsela hei chu ka tawn tak tak a nih vangin aw chu chu ah ih lo nu leh pa thu hi ih awi ah awi zel turin ka chah duh chauh a chin tin chu chu. Ahh ka sawi ka sawi ka sawi kim lo nual a mahse la ah chu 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 ni phawt se pahnihna ah chuanin tunlaia ka vei leh pakhat chu umm ngawlvei te inhlanna tih hi music video ka siam phah hial bawk a umm. PRTC Chumi phuah. chu aw RTC phuah. Khami hla kha i music video ka siam phah hial tawh bawk a, chumi hla ka thlanna chhan leh ka thla ka thlan ka thlan chhan chu khami kha ka sawi duh a, ka rawn share duh chu a ni ta. Zu in mi te leh drug addict te heng heng te hi kan keimahni hi Kan lo hmu hniam thin a, kan lo hmu hniam ngawt thin a, kan han en hianin keimahni hi kan fel ber emaw, kan lo tha ber emaw hi kan inti thin a, rawngbawltute ngei ngei pawh kan ni ang, ah chungte pawh chuanin ah kan hmuh hniam chang kan ngah a ni, umm hmuh hniam zawk hei chu anni hi ah ah keimahni aiin an an tha lo bik tih tih chang te pawh kan lo nei ang nimahsela anni hi kan lo en hniamin ah kan lo ah kan lo hmusit deuh thin a chung chung hmusit hi a kai deuh thin a chuvangin ah heng te hi anni hi eh hmusit mai tur kan lo nih loh zia hi ka hriat chhuah phah a maw hemi hla hmang hian ih. Tlai khat tlai khat kha zu rui kan thenawm kan thenawm te leh kan bul hnaiah te hianin heng hetiang ang bawi atang hi kan nei ve teuh a ah kan hmuh theih tur hianin chung chung te ih intibuai leh hei an lo that loh deuh lai kan lo ka ka hmuh ka hmuh khanin. Khami heng te hi sual ber sual ber angah hian kan lo ngai thin a nimahsela keimahni ai a an lo sual an an sual bikna hi ka van hmu lo tak em ka ti ka ti ka tih phah a maw a chhan chu a rukin a rukin Keini chuanin thil sual kan kan ti kan ti ve fo a, kan kan in kan inthlahrun kan inthlahrun phah chuang lo a then phei chu maw umm a rukin tikhan mi hmuh lohin thil sual kan ti a, ah kan kan dai sual fo a, anni chuanin a langin ah a langin ka sawi thiam lo, a lang a langin an an rawn ti lang ngam a, an nihna ang angin an rawn an awm ngam a, an i i vawh leh vawt la i lum leh lum la tih kha an ni chuan an obey tha an zawm tha hian ka ka ti lutuk a maw chuvangin eh hei ah kan va hmuh sit ngawt tur an nih loh zia te leh hei va hmuh sit a va va en hniam rik ngawt tur kan ni lo kan nih loh zia hi hre thar leh ila chumi chu ka duh lutuk a hei khami PRTC hla ina a sawi mi fel rual awm khawm ho te zingah hian kan tan hmun a awm ve si lo ti khawp ti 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 khawp hial ten kan lo siam thin a nih chu an tana rawngbawl tu tur si khan maw an tana ah thawk tur kan nih thawk thawktu tur kan nihna ah aima khanin umm kan kan lo kan lo kan lo ti hrang zawk thin a aw kan lo va judge thin a khang te kha kan lo anmahni hi inkil tawihna te kan lo siam phah thin a khang ho tan khan ania rawng kan bawl zawk chu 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 hre thar nawn leh ila tih kha ah Chiang takin hria ila ka duh a, chu chu en dawng mai loin a an chak loh lai an keini pawn chak lohna lai kan nei theuh a, an chak lohna lai an buan hneh lohna lai te hneh theih hneh pui hneh hneh pui thei zawk thei turin va kawm nel ila ah en dawng mai lovin chu chu ah tun hnai hianin ka vei em em a umm kan kan nun kan kan thil sawi khanin ah kan sawi kan va sawi vak vak a kan hrilh vak vak khanin a ko kher lo pawh a ko kher lo ang a chuvangin kan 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 thil tih hmang talin keimahni chi zia talin ah kan tawngkam hman chhe te kan va hman tal te khanin kan kawm ah kan ko thei zawk ang a Pathian hnenah hianin eh Pathian hi chiang zawkin kan hmuh tir thei ang a tih ngaihtuahna min neih tir a he hla hian chuvangin ah sawi kim loh ka ngah a he hla hianin a sawi a sawi a fun kim hneh em a chuvangin umm khami tlaia ka thil hmuh atang khanin min rawn min rawn hei ka rilruah thil eng eng emaw a rawn dah ve a nih chu chuvangin music video hian ka han ka han englo ka han dil phah PRTC pawn phal takin min lo chak tir a ka lawm lutuk a ani pawn mawi a ti ve viau chuan ka hria. Ka theih tawp ka chhuah a. Aw, a a lawmawm khawp mai i thil min rawn share i rawn share chu a lawmawm tak zet zet a. I RTC Lalduhawmi kan kawmna kha link ah chung lam nichin khan ka kawk tawh a hnuai lamah hian kan dah dawn a. He tuna Ngawlvei Ngawlvei te inhlanna. I a phuah chhan te pawh kha a sawi a, chu chu fianrial fakna hian ka lo kawm tawh a, chu chu a en duh in awm chuanin a hnuai lampang zawkah hian a link ah khan ka rawn dah dawn a ni. Chutah chuan in duh chuan lo en leh dawn a ni. A hei hi a tha khawp mai, Cindy rawn sawi kha a pawimawh em em mai a, han thual vak a tum a, amaherawh chu chu link ah chuan a awmzia thui zawk leh ril zawk awmin ka hria, chu chu kan rawn sawi duh lawk a ni. Le Cindy i sharing a ngaihnawm umm pakhatna i kan lawm tak zet zet a, i kal zelna turah zai rawngbawlna turah te pawh tin i zirna lamah te pawh niang i zawnna turah te pawh duhsakna kan hlan mawlh mawlh che Lal Isua Krista hmingin Rhyme and Reason Project chuan tichuanin hun tha aw min pek avang pawn aw lawmthu kan sawi nawn leh ni se i kan hun te kan lo ti tawp tawh dawn anga chumi hma chuan Cindy hianin fakna hla min sak sak dawn a kan lawm tak zet zet a chuan kan sawi duh chu hei umm tun tum chu kan ti ret duh a tuna Cindy awmna hi kan thianpa Albert Peka Quest Production nei tupa khami in kha a ni a Albert Peka hi rawn lang ve lawk se khawngaihin a rawn hai lawk teh pek Peka nen hian yes Rhyme and Reason hianin T-shirt min rawn present a. Oh, oh. T-shirt an dawng bawk a ni. Albert pek hi kan sawi duh chu. Kan hla tam takah hian Rhyme and Reason project a hla tam zawk za a sawm kua hi chu Albert peka keyboard hmeh a ni a, a kut hnu a ni a. Tin, audio lamah hian min pui nasa em em a peka hian tun tumah hian remchang kan lang a, peka chungah lawmthu kan sawi tak zet zet a ni. T-shirt kha Cindy khan an ti lang leh zak se, Cindy te pawn an ha hman a, Mizoram chhung tan khan tu aw a inhmeh khawp mai, peka pawh kha a inhmeh, peka hi inhmeh bik hi a nei maw pek hian mahse pek aw yes aw Aw, aw. Lawm awm e. Tun tum chu, yes, a dang dai khawp mai tawh. T-shirt chung chak kan sawi lawk lo lo nge aw, T-shirt kan sawi lak lo tawh bawk a. T-shirt kha ni e, give away kan han nei a, give away a lo van duai ta te khanin order duh hian awm tak nual avang khan special offer kan tia, chutah chuanin man tlawm thei ang berin ti teh ang. Chu chu cheng zali in Mizoram chhunga awm te tan a order thei a ni. Hetah hian hemi number ah hian a order thei a, Cindy te pawn an han hman thei a kan lawm khawp mai. Awle, fianrial fakna hun dangdai tak a ni e tun tum chu tiraw. Tunah chuanin Cindy zai turin kan sawm anga, fakna hla sa turin Cindy hi a rawn zai tawp dawn a ni lova. I Cindy zai lai hian kan tih fo ang khan tawngtaina nen rilru inhawng takin a hla sak hi lo ngaithla ila, i kan han duh am deuh thin a, earphone te nen pawh lo ngaithla teuh te kan inti thin a, khawngaih takin lo ngaithla ula, Pathian pawlna Cindy hlasak hmang hian neih ho tum ang aw, le Cindy zai turin lo sawm ang. Beidawng leh nun chava ka awmin Lalpa ka ngai thin che Mahse ka sual bawlhhlawh vang hian I tan ka nung zo si lo. Ka thinlung duhthlan a kawng zawh i Ka ngai lei mawina pa Tunah ka duh ka lo thlang sual Boral mai tur ka lo ni Ka ngai che Lalpa ka bona ram atang hian I ta awm turin min hruai chhuak ang che. I kianga ka len ve theih nan Lalpa ka ngai em che. Inchhirin ka lo hnai e, ka rawn pan che i tan nung tawh tu. hrang hian i ta awm turin min hruai chhuak ang che. I kianga ka len ve theih nan Lalpa ka ngai em che. Lalpa ka ngai em che. A fak Lalpan malsawm rawh se.